Naupang Bible episode parukna Shruai Terau Pui Mausia Chanchin Share to Prince Nick Gemini GKP Israel namchu anlo pungchakin anlo tamta hle maya atopa chuan lalber chuan amite hnena thupek achuata a Hebrai no sen mi pa to phochu naili lui puya paizel tur mechie ero chu paithak lo tur ti in thupek achua bom chu nganote Levia chi tlangwal pakhatin Levia chi bok nupuya aneya fapa an hringa anuin ahan hmu chuan hmel tha ati ema thathum chung athukru a atopa chuan athukru seng talova rai ruang bom asiama tuilu theilo na in achar phui thlata chu boma chuan note chu akhunga luikam hnim sei pui kara chuan athukru ta a engtin nge a omze lang ti thirin note u chu luipia chuan adinga lalber fanu chu luya imbual turin alokala achia lo nulaten anron zuya lalfanu chuan nimkara rai ruang bom chu ahan muthuta achia lo nula pakhat chu alak tira lalfanu chuan ahan honga achunga no sen mipa alo omreng maya no sen chu atrak ngeka lalfanu chuan akhonga ema hebrai fa ani himole ati a chuti lai chuan note u naw nu kha alokal thuaya en kol turin hebrai mechia kawazong o aron ti a lalfanu chuan khonga itakin wazong ta che ati a ti chuan avakala note nu chu aron thruaya lalfanu chuan chu meche hnena chuan he note hilala min en kol sak ta che lo kapedon chenia ati a ti chuan note chu ala a en kol ta a note chu alo thang liana lalfanu hnena chuan ape a lalfanu chuan fapa a aneita a tuyata kalak chu ani awangin ahminga mausia ni rose ati a mausia atlantia mausia chu ai gupta mi angin alo puitlinga nima sela ahnampui hebrai mi chanpui atumna lama aboita a mausia alo puitlin hnu chuan ahnampui hebrai mi te chu akan thina na thoktura antir lui dan te chu ahmu a nikhat chu ai gupta mi pakhatin hebrai mi athata mausia chu ahan hoivela tuma in an hmulo ni in ashria a ai gupta mi chu athata vaivuta aphuma chumi tu ka chuan alo ho a hebrai mi pahni in sualai ahmu a ati diklo jok tu hnena chuan enga tinge ma ni mi te isual maile ati a chumi chuan tuin nge kan chunga thunei tua le rorel tu siam che ai gupta mi itha angkhan mi that vedon imni ati a mausia chuan a hlau thong ta a mi in an lo hria ani don chu ati a chu thu chu lalin alo hria chuan mausia chu ti hlum adu ta a mausia chu median rama atlan bawa tui chun chho bula chian athu a median ram pui thiam jetro fanu pasari te chu anpa beram rual tui peturin an lo kala beram pu thren khatin an lo ti boya nima sela chu meichia te chu mausian alo than puya an ran te chu tui a intira in an thlen chuan an pa chuan vo in chu in lo va ho ma ve ti in alo zota an ni chuan beram pu thren khatin min lo ti boya ma se ai gupta mi pakhatin min than puya kan beram te chu tui min pek sak alom mole ati a an pa chuan khoya nge ama chu a om enga tinge inron kalsan so ei turin va som ra u ati a chu mi te chung ko hnena chuan mausia chu a cheng ta a jetro fanu zipori chu nupuya aneya fa aneya ahminga chuan garsama an sa a kumalokal zela ai gupta lalpo athita a nima sela Israel fa te chuan boy an ni awangin an la tuar zela tranpui turin mausia tranpui turin pathian an awa pathianin an au thom alo hriat chuan akhonga ema Abraham ate Isaac ate Jacob ate hnena thu alo tiam to kha a hrerenga pathianin mausia akau to ma tranpui lovin pathian chuan thil ati theya mishing te ro chu manru a amang thin mausia po abik takin amanga hei hi pathianin mausia aman dan chanchin ani ai gupta mi te chuan pathian tam tak an bia a ming tam tak an vua hemi awang hian mausia chuan pathian ming hriat adu ani nikhat chu mausian apu beram rual avenga beram te chu thaliar hmun kaltlangin tlang thiang hlim sinai tlanga akal puya
chuta chuan pathian van ter kau nim buka mai al angin aron in lara nim buk chu a ala ma se a nim buk chu akang silo mosia chuan avamak em nim buk akang mia silova a hmuna kawa en te ang ati a nim buk pana akal lain nim buk atang chuan pathian in aron kawa mosi aron ti a mosia chuan heta hi ka ome ti na changa pathian chuan minron hnai su i phei khok kha phelro idin nakha mun thiang hlim ani e kei hi in thla tu te pathian abraham ate isaka te jacob ate pathian kani a mosia chuan pathian chu a en ngam lova a mai a hupa pathian chuan kami te chunga ai gupta mi te sual zia ka mu a tranpui tura min out na thompo ka hria ani ati a an tuar dan zong zong po ka hria chu wangin an ma ni chan him tur le ai gupta ram atang hruai chuak turin kalau chukani ramzau tak leitha omna hmuna ka hruai don ani chu kanan mi tele midang te chen na ramani tuna hian ai gupta lal hnena ka tir don che a chu miram atanga kami te hruai chuak turin ka du che ani ati a nima sela mosia chuan engtin nge lal hnena ka kal theyang Israel te ai gupta ram atanga hruai chuak thei tur po ka nilove ati a pathian chuan ka ompui zel don che alom kami te ai gupta ram atanga i hruai chuak hun chuan he tlanga hian chibai mi bu kang chu katir che ani ti hriat chian turani ati a mosia chuan ani le ai gupta rama Israel hnena chuan vakalila kan thla tu te pathian in min tir ani e kawati anga i hming men lo zo ta sela engtin nge ka soyang ati a pathian chuan oma kani Israel fa te hnena chuan oman min tir ani tiang che tin an hnena chuan abraham ate isaka te jacob ate pathian in min tira itibok turani hei hi ka hming ani kum khuwa a kami te chuan he hming hian min thra turani kaltala Israel upate chu khomla an hnena lalpa in pa te pathian chu ka hnena aron in lara ai gupta mi ten an soi sakdan cheu hi ka mu a ai gupta rama misuak sual ho kut ata hi ka hruai chuak don chewa kanan ram thatak kami te po an omna a hian ka hruai lu don chewani ati a nima sela mosia chuan nilove lalpa mitir te su kadang a oka ka tong rang thei si lova ati a pathian chuan kalmai ro tong thei turin ka puidon che alom soitur po ka sil zel angche ati a mosia chuan nilove lalpa khongai takin midang tu emotir zok maite ati a chuta pathian chu mosia chunga athin urta a I unau pa arona po a omranga nilom ni trong hmanga thiam hle ti ka hria ni tuna nangma tok tur chein alo kala a hmu che chuan alom ngotang soitur ishil zelanga keipo in thu soya ka tanpui zel don chewalom soitur po ka shil zelang cheu ati a mosian ai gupta lalabia mosia chu a unau pa arona hnena akala an pani chuan Israel fa te hnena an kala pathian in mosia hnena thu a soite chu an shila mosia le arona chu ai gupta lal hnena an kalboka lalpa Israel te pathian chuan heti hianati thalera kantan kut an man theinan kami te hi chuaro ati anti a lalpa chuan lalpa inti chu tungeni engange athu oin Israel te chu ka han chuate lulang le lalpa inti chu ka shelove Israel te po chu ka chuatir heklawang ati a mosia le arona chuan kan mi pui te pathianin kan hnena aron soitlat si a ni thum chung khalera lalpa kan pathian hnena in thoi turin min kaltero chutianga kan ti lo chuan nat nei nemo in dauna a emo min ti hlum vek mayang anti a lal chuan engti ziange nang ni hian mi te na thoklai ti top tur zonga in ti le boy ho chu an na thona hmuna kirle ro se ai gupta mi ti ai nin tam to a na tholo tirin tumani hi ati a chumini nge chuan lal chuan ai gupta million tele Israel mi na thok tu veng tuwa arua te hnena chuan na thok tu te chu leiro chan siam na tur bu pol peto su an ma ni nge in zong chabro se an siam tur bituk zat po ama ang thau ni se pakhat te po ti tlem sak chuang su anin dai lu tu ka wangin an pathian hnena in thoi min dir ani hi dong da man lo turin tho tur petam ro hetiang thuloi lo hi ngai thman lovin
tho tir to ro ati a Israel mi na thok veng tu a ruat te chuan an buai hle don ani ti an hria a bu pol zong chupin engtin nge ni khata an siam za turpa ngai an siam zo theyang mosia chuan lalpa lam a hoya lalpa enga tinge imi te hi hetianga min tur tir mai le ati a lalpa chuan mosia hnena ai gupta lal chunga kati tum chu I muthua yang kami te chu tir turin kanor lui don ani ati a mosia chanchin then khatna chu khati zong khani a zandanga then ni na karom post le don nia